Aw le, ka thawnthu chhiar lo ngaithlatute a hmasa in lawmthu ka hrilh cheu a, lo la ngaithla chhunzawm zel turin ka chawm cheu a. Ka channel hi la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve ula, chuan ka channel a thawnthu te hi Min lo share kual chak zel turin ka ngenin ka sawm tak meuh meuh cheu a ni. Aw le tun tumah chuan thawnthu ngaihnawm tak mai, a hma a kan lo ngaihthlak duh, ei riali thawnthu a dawithiam sual tak mai Madeline-i hun kal tawh chanchin kha ka lo chhiar dawn a ni. Hmanlai hian tuifinriat mawngah hian Magic Lalram tumah hriat pawh loh A chhunga cheng thil nung tinreng te inngeih leh lungrual taka an chen hona hmun chu a awm a. Chu tuipui lalram chu Lalnu Eliza-i Poseidon-a nu rorelna hnuaiah a awm a. Lalnu chuan octopus nula hmeltha tak mai Medeline-i chu fa tan a la a. Medeline-i chu a hmangaih em avangin Lalina chuan a chentir ve a. Lalnu Eliza-i chuan Madeline-i hnenah chuan, Madeline, nula duhawm leh thinlung tha tak nei i ni a. Ka fapa Poseidon-a nen hian innei thei ulang chuan ani chu hlim takin i siam ngei ang tih hi ka ring tlat a ni, tiin a sawi ta a. Madeline-i chuan Lalnu hnenah chuan, Min fuihna avang chuan ka lawm hle mai, tiin a lo sawi ve bawk a. Mahse Madeline-i chuan lem changin, mi fel tak angin Lalnu bulah chuan a lo awm der mai mai hi a lo ni a. A tak takah chuan tuipui dawi thiam sual tak mai a lo ni reng mai a ni. Nikhat chu Madeline-i chuan Lalnu Elijah-i fapa Poseidon-a chu a vawikhatna atan a hmu ve ta a. Chu Lal fapa hmeltha leh chak tak mai chu a vawikhat hmuhna atang chuan a hmangaih ta nghal a. Lal fapa Poseidon, ka ta i la ni thuai ang a, tichuan kei hi he tuipui Lalrama Lalnu dawt leh tur ka lo ni mai dawn a ni, tiin hlim takin a ngaihtuah a. Tichuan Madeline chuan Lalina chuan hmun a neih ve theih nan mawi takin a inti danglam a. Lalnu Elijah thinlung chu hnehsak a, Poseidon-a thlemthluk chu a tum bawk a. Mahse Poseidon-a chuan a lo ngaihsak duh reng reng lo mai a. Chu chu hriain Lalnu chuan Poseidon-a hnenah chuan, Tunah chuan Madeline-i hi Ka fa tan ka la tawh a, he lal inah hian kan hnenah a lo cheng ve tawh dawn a ni. Chuvangin, inngaih-tlang taka chen ho kan tum dawn nia, tiin a sawi ta a. Mahse chutianga a nuin a hrilh hnu pawh chuan Poseidon-a chuan Medeline-i chu a la ngaina thei chuang reng reng lo va. Medeline-in va hnaih a tum pawh chuan a lo ngaihsak duh ngai miah lo va. Chu chuan Madeline chu a ti thinrim em em a. Lalnu leh Poseidon-a an awm loh lai chuan a nihna dik takah chuan kir lehin tuipuia cheng nungcha te chu an chhehvela thil te chu tichhe turin thu a pe lui a. Tumah chuan a thu chu an hnial ngam lo va, a chhan chu an chungah phuba a lak mai an hlau a ni. Lalnu Elijah-i leh Poseidon-a hmaa lem a chan a ngaih avanga nilengah a insiam danglam thin avang chuan Madeline-i chu a tuk a ni a lo chhuah leh hunah a magic te a hman leh theih nana a chawlh hahdam a ngai thin a. Tichuan zan tinin tuma hriat ve lohna hmun, tuman a nihna dik tak an hriat theih loh nan hmun thukru takah a biru thin a ni. Nikhat chu Poseidon-a chuan mermaid danglam tak mai hi tuipuiah chuan a rawn hruai a. Chu mermaid nula chu a hmangaih avangin a nu chu inhmelhriat tir a duh a. Tichuan a nu hnenah chuan a hruai ta a, Ka nu, he nula hi a hming chu Emma-i a ni a. Kan pahnih hian kan inhmangaih a, ani hi nupui atan neih ka duh a ni, tiin a sawi ta a. Emai pawh chuan, Tuipui Lalnu, ka hmu thei che hi ka lawm hle mai, tiin a lo sawi ve bawk a. Lalnu chuan a fapa leh Madeline-i chu innei tura a lo ngaih reng thin avang chuan a fapa in a ngenna pawh chu a lo remtihsak duh lo va. Poseidon-a hnenah chuan a teuh lo mai, Chu chu engtikah mah ka rem ti ngai lo vang, mikhual hriat ngai loh hi ka fapa nupui atan ka pawm thei lo va ni. Eng pawh chu ni se, tu nge a nih a, khawi lam atanga lo kal nge a nih reng reng? tiin a lo zawt a. Emai chuan, Mihring, khawmual a cheng thin ka ni a, mahse ka vanne siamin engtin tin emaw mermaid ah ka lo chang ta a ni, a lo ti a. Poseidon-a chuan a nu hnenah chuan, Ani nen hian tuipuiah kan intawng a, ka hmuh tir atangin ka hmangaih nghal a ni, tiin a lo sawi ve leh a. Lalnu Elijah chuan, Poseidon, ngun takin inngaihtuah tha leh rawh. Emai hi mihring a ni a. Mihring zingah tumah mi tha an awm ngai lo. Chuvangin, Emai pawh hian engtikah emaw chuan i chungah thil tha lo tak a la ti duh ngei ngei ang. He hmunah hian a tan hmun a awm ve lo ve, a ti a. Emai chuan, Lalnu, mihringte hi i ngai dik lo mai mai a ni. Kei pawh misual tak ka ni lo asin, a lo ti a. Lalnu Elijah chuan a fapa hnenah chuan, Emai chu mermaid ah lo chang ve tawh mah sela, mihring pangngai dam chen kum za thleng chauh a dam thei dawn a, keini angin a dam rei ve thei dawn lo a ni. Chutih hunah chuan lungngai tak leh khawhar takin i la awm ngei ang. Chuvang chuan ka thusawi hi ngun takin ngaithla la. Emai hi kal tir la, Madeline hi i nei zawk tur a ni, tiin a sawi leh ta a. Mahse Poseidon-a chuan, Ka nu, hlim lo taka hun rei tak dam ai chuan mahni duh leh hmangaih tak te nena Hun rei lo te pawh awm dun chu a tha daih zawk a ni. Chu bakah Madeline-i hi chu ka unaunu ang bakin ka en thei lo a ni, tiin a sawi ta a. Lalnu chu lungngai ru viau mah sela, a fapa chuan a tum ngheh em avang chuan Emma-i tuipui lalrama a chen ve chu a rem tih sak ta a. Tichuan Emma-i chu Tuipui chhungah chuan a cheng ve tan ta a ni. Tuipui chhunga a chen ve thil phat atang chuan tuipui chhunga nungcha awm zawng zawng te chuan Emai chu a aw mawi tak mai vang chuan an ngaina nghal em em a. Amah chu doctor thiam tak mai a nih bawk avangin an natna te chu a enkawl dam sak thin a. A kalna apiangah hliam enkawlna tur leh Damdawi hna te chu a keng thin a, mi zawng zawng chuan a ngil neih em avang chuan an ngaina em em a. Lalnu Elijah pawhin a laka rilru put hmang pawh chu a thlak ve tan ta a. Lal fapa Poseidon-a pawh chuan amah chauh chu a ngaihtuahin nitin Emai bulah chuan a hun te hlim takin a hmang ral thin a ni. Chutianga thil thlen dan zawng zawng chu Madeline chuan a lo hmu ve vek a, thil zawng zawng chu a ruahman ang leh a duh dan lo zawnga a thlen tak vek avang chuan a thin a rim ta em em a, Emma chu a haw ta hle a, Emma, ka ruahmanna te i rawn ti chhe vek ta nih hi, ka haw lutuk che, kumkhua tan ka dah bo dawn che ni. Engti kawng pawhin Poseidon-a hi ka ta ah ka la siam ngei ngei ang, a ti a. Mahse Emai lakah chuan mi tha tak angin a la awm der reng tho va. A chhan chu Emai chu phiar ruk a, dah bo chu a tum ber a ni tlat a ni. Tichuan Madeline-i chuan hun remchang a melh ran reng a, nikhat chu Emai hnenah chuan, Emma, tuipui chung khawvel mawi tak khi hmuh ve ka chak hle mai. I chen thinna hmunah chuan min hruai ve thei angem? tiin a sawi ta a. Emai chuan a lo remti ve nghal mai a. Madeline-i leh a chhiahhlawm Rado chuan an phiar ru ni tih chu a hriat miau lo avang chuan hlim takin an ngenna ang chuan tuipui pawn lamah chuan a hruai ta a. Madeline-i chuan a chhiahhlawm Rado hnenah chuan Hei hi hre reng ang che, a hun a thlen hunah Emai chu i rawn bei thut dawn nia, tiin a hrilh lawk a. Brado chuan, Mahse, Emai chu Lal fapa Poseidon-a mi hmangaih a ni si a, a chunga chutiang thil tha lo tak tih chu ka hlau a ni, a ti a. Madeline-i chuan thinrim takin, Nang, mi dawi zepa, eng thil nge i hlau va, ka thupek te hi i zawm lo a nih chuan ka hnen atang hian Hremna nasa tak i tuar ngei ang. Lunga chu tihpalh thil angin kan lantir mai dawn alawm. Chuan Emai chu kumkhua tan kan dah bo hlen tawh ang, a ti a. Chutiang chuan a hma daihin ruahmanna an pahnih chuan an lo siam lawk daih tawh a ni. Tichuan, Brado chuan an hnungah chuan a lo zui ru ve ta a. Mahse an hriat miah lo chu Emai thian Molly khan a lo zui ru ve reng a, Brado a ruka a chet dan zawng zawng te chu a lo hmu ve vek a ni. Tichuan Molly chuan Madeline-i leh Brado ten an ruahmanna chu tihchhiat a lo tum ve ta a. Brado kalna tur chu lo dangin a hnenah chuan, Aw thianpa, Kan inhmu khat hle mai, i dam tha maw? a ti a. Brado chuan thinrim takin, Molly, nang nen hian engtik atang khan nge thian kan lo nih reng reng a, ka kalkawng atang hian kal bo vat mai teh, a lo ti a. Mahse Molly chuan a thinrimna chu hre lo ang mai hian Brado hnenah chuan, Vawiin boruak chu a nuam khawp mai turu. Kan inhmelmakna te dan thain vawiin chu hlim takin inkawm mai mai teh ang tiin a lo sawi leh a. Brado chuan kal bo vat mai teh, a nih loh chuan ka ei mai ang che a ti leh a. Molly chuan i fiamthu em ni? Min ei chu han tum chhin la a lo ti a. Mahse Brado chuan Molly chu kal pel a han tum a, Molly chuan a lo dang bet zel mai a ni. Molly in a lo dan beh tak zel avang chuan Brado chuan Emma-i chu a tibuai thei ta lo va. Madeline-i chuan Brado-a'n Emma-i a rawn tihbuai hun tur chu a lo nghak reng a. Mahse tlai thim hun dawn thleng pawh chuan a lo lan theih tak si lovah chuan A thin a rim ta em em a, siak lak tlak lo leh lutuk mai, ka nihna ngaia ka let leh pawh a hun tep tawh sin le tiin thinrim takin a ngaihtuah a. Madeline-i chuan Emma-i hnenah chuan, Emma, ni a tla tawh mai dawn si a, lal in lamah kan kir leh a hun tawh e a ti a. Tichuan an pahnih chuan lal in lam pan chuan an let dun leh ta a. Chumi zanah chuan Madeline-i chuan ka ruahmanna te chak mawl lutuk vangin a hlawhtling thei ta lo va. Tun tum chu keimah ngeiin i tan liau liau va tur ka siam hi i pumpelh thei dawn em kan lo en dawn nia a ti a. Tur chu a siam ta a. Chumi tukah chuan Madeline-i chuan a thingpui siamah chuan tur chu a pawlh a. Emma chu a rawn ken sak ta a. Emma hnenah chuan, Emma, thingpui danglam tak, i taksana te ti reh vek thei tur ka siam sak che sin, a ti a. Thingpui chu Emma chu a pe ta a. Emma chuan, Ka lawm i Madeline, ka chungah hian i ngil nei hle mai, a lo ti a. Madeline-i chuan a kal chhuahsan leh ta a. Emma in thingpui chu a indawn lai tak chuan Lal fapa Poseidon-a chuan a rawn ko va. A thingpui in tur chu dawhkanah chuan dah let lehin Poseidon-a chu hlim takin a lo chhawn a. Ama thingpui siam zawk chu a lo thlit sak a, han en mai chuan Madeline-in a thingpui siam sak nen khan a danglamna pawh a awm chuang lo va. An pahnih chuan an titi tui em avang chuan Poseidon-a chuan engmah hre lovin Madeline-in Emai thingpui tur zawk a siam kha a lo la a, a in ta a. A inzawh rual rual chuan tuipui lal fapa chak tha tak mai chu chhuatah chuan a tlu ta nghal a. Emai chuan mang ang takin a rawn buaipui vat a, Poseidon, i chungah eng thil nge thleng, khawngaihin han tho teh, a ti a. A han en chian chuan tur a hrai a ni tih a hre thei nghal a. A thingpuiah khan engmah thil telh a nei si lo va, chutianga thil a thleng ta mai chu mak a tiin a hrethiam lo hle mai a ni. Chutia mang ang taka lo awm lai chuan a bulah chuan Lalnu leh Madeline-i chu an rawn kal a, Lalnu chuan, Helai hmunah hian eng thil nge thleng hi? Poseidon-a hi engtin nge awm? a ti a. Madeline-i chuan Lalnu hnenah chuan, Ka nu, Emma-i hian Poseidon-a hi turin a hrai a ni ngei ang. He nu sual tak hian a ti na ta nih hi, a lo ti a. Lalnu chuan, Hetiang thil hi a lo la thleng ngei ang tih hi ka lo ring lawk reng a ni. Tunah chuan a nihna dik tak chu a lo lang chhuak ta nge nge nih hi. Vengtute u. Lo kal ula, Emai hi taninah khum nghal rawh u, a ti a. Emai chuan, Lalnu, khawngaihin hun min pel a, tunah chuan Poseidon-a chhan chhuak thei awm chhun chu keimah chiah hi ka ni sin. Min enkawl tir vat lo a nih chuan Poseidon-a hi a tur in avang hian a thi mai ang, tiin Lalnu chu a ngen a. Madeline-i chuan, Ka nu, a thusawi hi ngaihthlak sak duh suh. Lal fapa hi a tina zual mai mai zawk ang, a lo ti ve bawk a. Lalnu chuan, A fapa chhuat a let reng mai chu a han en a, a hmai dang vek leh nikhaw hre lova a mu reng mai a hmuh chuan a mang ang ta em em a. Emai hnenah chuan A tha e Emma, hun tha vawi khat chauh ka pe ang che a ti ta a. Vanneithlak takin Emai chuan Magic pai tuipui hnim a khaw mipuite chhan chhuah nana a ke leh mermaid mei nena a lo thleng phahna chhan kha a lo la kawl tha hlauh mai a. Tichuan, rang takin Poseidon atan chuan tur thahna tur damdawi chu a siam chhuak ta a. Emai damdawi siam chhuah a ei zawh rual rual chuan mak tak mai hian Lal fapa chu a rawn dam leh nghal a, a mit chu a rawn meng ta a. Lal fapa a lo dam chhuah leh tak avang chuan an lawm tlang em em a, Emai damdawi siam thiam zia a hmuh chuan Lalnu chuan mak a tiin a lawm hle a. Poseidon-a chuan Emai hnenah chuan, Emma, ka thingpui in turah khan tur a awm a ni, a ti a. Emai chuan, Engtin nge ka thingpui pekah che tur a awm theih? Awle, ka hre ta e. Madeline-in ka thingpui in tur min rawn ken sakah khan tur a awm a ni ngei ang, a lo ti a. Madeline-i chuan a lo pha nghal chul a, Nang hian dawt a min puh i tum a ni. I pindana mi a ni a, nangmah thingpui no a mi ngei a ni bawk a ni lawm ni? a lo ti a. An pahnih chuan an inpuh tawn ta a, Lalnu chuan, Tu thingpui no zawk nge ni a, in pahnihah hian tu nge dawt sawi zawk che u? a lo ti a. Poseidon-a chuan, Kei chuan Emai thusawi hi ka ring a ni, ani hi chu hetiang thil ti duh mi hi a ni lo va nia, a lo ti ve bawk a. Emai leh Midiline te chu thinrim takin an inhnial zui zel a. Lalnu Elijah pawh chuan tuin nge thudik sawi zawk pawh chu a hre thei lo va, tichuan khua chu a lo thim dawn ta mai a. Khua a thim tep tawh vang chuan Midiline chuan a bihruk bo vat a tul a ni tih chu a hre chhuak ta a. Mahse hun a nei ta lo va. Tichuan, an hmaah chuan a nihna dik tak tuipui dawi thiamah chuan a lo chang ta a. Chu thil chu an hmuh chuan an zavai chuan mak an ti tlang hle a. Emai chuan, Madeline, i chungah eng thil nge thleng hi? a lo ti a. Poseidon-a pawh chuan, Madeline-i hi tuipui dawi thiam a lo ni reng a nih hi, a lo ti ve bawk a. Lalnu Elijah chuan, Mi fel tak anga insiam danglamin ka Lalramah hian a cheng reng tihna nih hi ka lo ring em em thin asin, a ti a. Madeline-i chuan, A hma zawng kha chuan tuman ka nihna dik tak hi in la hre ngai lo va. Emma, nangmah vang hian ka ruahmanna te chu a vaiin a chhe ta vek mai a nih hi. Ka that ngei ngei dawn che ni, a ti a. A dawi thil hmang chuan Emma chu a bei zui ta nghal a. Lalnu Elijah leh Poseidon-a chuan mak an ti em avang chuan dan mai nachang pawh an lo hre lo va. Chutia dinhmun hlauhawm taka a awm lai chuan Emai chu a magic aw mawi tak nen chuan a han zai a, Madeline-in a beihna chu a pumpelh thei ta a. Chu a aw mawi tak mai chu tuipui lalram pumpuiah chuan a khawk chhuak a, Madeline-i chuan, Thil awihawm lo lutuk mai, Emai magic ka hneh lo va maw? Mahse a aw chu a mawi dangdai hle mai, a ti a. Poseidon-a chuan, Vengtute u, dawithiam Madeline-i hi tan inah kawng nghal vat rawh u, tiin vengtute chu thu a pe ta a. Lalnu Elijah chuan Emma-i hnenah chuan, Emma, ka lo rinhlelh che avang khan min ngaidam hram dawn nia, he Lalram Lalnu ni tur hian i tling a ni tih hi tunah chuan ka pawm thlap tawh a ni, a ti ta a. Tichuan, Emai leh Poseidon-a te inneihna chu ropui taka hman a ni a. Tuipuia cheng thil siam zawng zawng te chu an inneihnaah chuan an rawn tel vek a. Mipuiten an hriat loh lai tak chuan Sak Brado chu taninah chuan lut ruin Madeline-i tahna chu tichhiain a lo chhuah zalen a. Madeline-i chuan, Emma, Poseidon, Lalnu Eliza, in vaiin ka haw tak zet cheu a ni. Engtikah emaw chuan phuba la turin ka lo kir leh ngei ngei ang tiin thinrim takin a sawi a. Lalnu Elijah chuan a lalna chu a fapa Poseidon-a hnenah chuan a hlan chhung a. Tichuan, Poseidon-a chu tuipui lalpa a lo ni ta a. Poseidon-a leh Emai chu hlim takin an cheng dun a. An pahnih chuan fanu duhawm tak tak, mermaid lalfanu pathum an nei a. An fanu naupang ber chu Asia-li a ni a. Chu chu tuipui dawi thiam Medeline-i leh tuipui lalpa Poseidon-a te chhungkaw inhmelmakna chhan chu a lo ni ta a ni.